Lorai hi mei chefel takni in pasal Martin nun rong zet aneya a pasal chuan a thunhuaya da ne vele in lorai hi na pasal thu lovin a mai po a phi ngai lova an towel te chu thataka rem tir thlap thinin lorai chu chi a lo ang chi hian a enkol ani bera anin chung chu abu ang thapa tir tura hrilin an bung bel po lorai chuan a pasal thu angin a rem thlap thina a pasal chuan anin ngai zon lai mi zia thak dain lorai chu atire thei viau maya lorai pon a pasal Martin chu lau vele in zana te hian a pasal chuan thate te a stratut lo chuan pong sual tai pin a stratut zia lorai chuan a pasal a hlau ema wang chuan eng thil ma soingam velovin a pasal thuang chuan a om top thin ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u Martin at chuan anu pui chu athun waya da to pin a hlangai thak ang chi angai thave tur chuan a hrila in le avel po uluk taka enkol tur chuan hrilin anu pui chu kut athak thina lorai chuan engma soingam lovin a pasal thu chuan a om topa tu khat chu an in bula longleng ron dingin Martin chuan eng chiange an ti hre turin long chu avapana long nei tu pa nen chuan in komin Martin hena chuan I chen pui mei chia so a chelo khop mai nulange nu ani to hei kalong zor lai hi a le ve duang ani lo po in a ho theia sin ti in a hrila Martin chuan lorai chu anu pui ani thu hril du lovin long po chu a lei du lo tur thu a hrila anu pui chhelowan lo ti wang chuan thinrim ve le in ina chuan a hoa lorai chu kuthak ngalin tlangwalin an star vel chemoti in a soi sarepa anu pui thiam lo po ni chuang lovin a sual wang hrimhrimin Martin a chuan a soi sarepa tongkam na taktaka an khum hrapin lorai chu a trap zoya a hria chian lo mi pa aneya wang chuan in chhir ve le in a ril ru a hre om ve khop mai lorai chu tuipui kama te chuakin pasal kutram lutuk nei chu hre omati viau maya a pasal chuan tlambo po ni se a zon zel ringin a pasal hriat lova tlambo dan tur chu angai tu a ve renga pon lama an balf da chu vom ke vekin tlan chuan a hun rem chang anei vele tlanbo dai chu atum ve bok Martin chuan anu pui chu mangai ve thovin kormoi tak chu alung ti oina na peya anu pui chu mangai dan thiam bik lovin ril ru lama harsat na aneya lorai chuan tharuk liam ta a boral to anu chu angai thu hrilin Martin hena chuan vatlo ve maya du thu chu a hrila lorai chuan Martin a chu hlaudeu tlat to in Martin a chuan a korsen pek chu a hak lui tira soi sapa chuan stratut le in lorai chuan ti theih anei tlem viau maya a hriat chian lo pasala aneya wang chuan hreom ti ve hle in pasal aneya trangin lorai hian mel lim reng anei to lo ani Martin le lorai chuan tuk thron kil dunin lorai chuan tharuk liam ta boral ta anu angai thu chu a hrila Martin ero chuan enga ma lo ngai sak du lovin zanin chu tuipui lama longlengin kan te chuak don ya ti a hrilin zan ani chuan anin siama Martin mi boro chuan anu pui chu wa chua puin a thik thu a chiat ema wangin poisa ka nei lo ani ber mai Martin ten upa chu tuipui zau taka longleng mang chuan wak chuakin longpu an zinga atel ve a khuaron chhe in tuifon chu asang chak viau maya Martin chuan an longpuan zar chu siam tha in thli chuan aron chem cheveka longa tang chuan tla in longpu chuan aron chana Martin chuan anu pui lorai chu zong ngalin a awak vaka nimba sela muto lovin life jacket chu achara anu pui chuan tuia hleu thiam lo ti hra chuakin in lama chuan a hoa anu pui lorai chu thito anga ngain anu pui chana wang chuan a thinrim viau maya lorai chu pangai taka voiliamin a thi ta ka chuan minun rong Martin a ponangai ve khop mai lorai te che so zan kha lo lang le in lorai chu alo la thibik lova a pasal Martin a chuan tui hleu thiam lo anga ngai ma se lorai chuan lo hleu thiam ve rengin alo dam khu chuaka
Martin ho ma khan an ina ho ngal vatin athom no atlam bo pui tura siam sa chu ala chuaka asam tan ngalin anin nei zung bun po toilet a chuan a pai daya basuan aywa lampan dain a pasal meiche kut thlak ching chu atlam bo santa ani lorai chuan a chuan puinu chu ti puin anu mutura azin thu shilin a pasal Martin ne na anu chu thito angin a hrila a pasal chu asual ema wangin a chanchin thudik engma a hril du lo ani lorai chuan anu chen na khopui chu thlengin minglemin voin in chu alu athar ve a in lua chuan thoveng taka khosak tum ve in a thenom pa chu a thli renga a thenoma chuan tlangwal senior bena om ve in alam lai chu lorai chuan a thli renga bena chu nuina sa ve le in pasal thalawan e wang khan jel tang chok anga a in chan ani bermai Martin chuan khor taka hun mangin an pon lai ke chu arafu pala an pon lai chu ke vekin makati view maya anu pui thate ani ringin anu pui aladam ti reng a shabik lo zana niya lorai chuan a thenom pa ben thei chu lo ru in a lo trova bena chuan ron phokin kanin rem siam theyang chu ti in aron thrila lorai chuan tuma in rem na kanei pui ngai lo tia changin a ina chuan a lut daya bena chu ron leng le in a hming le a hna chu a thrila drama teacher ani thu shilin lorai nen chuan ani mel riata lorai pona thenom tlangwal senior bena chu fel mel ati ve khop mai Martin chuan a hna thok ve zelin khohar takin khun a manga YWCL amatrang chuan khol dongin inupui lorai hian tui hlo aron vazir ngai to lo ve adam moti in anron zota Martin chuan makti hle in lorai chuan tui hlo wazir thin ti chu a re chuaka ina ho ngal vatin anupui bungrua vel chu a haina saviau maya akut ati pema wang chuan silngalin toileta chuan ani neizung bun anupui pai chu a muwa charngal vatin anupui chuan a bumti a re chuaka lorai chu khovel to pa po om season chu atumta ani lorai chuan a thenom pa ben chu asa umbai su in a ming sara ani thu a hrila a ming diktak po hril ngam lo vin sarai ang chuan a oma ben chuan a chalhiam chu mu in a hun kal to chu zo atuma ni masela lorai chuan engma hril du lovin na zong mek ani thu chu a hrila ben chuan kan college library lama na om mai theitia soimu in lorai po chuan na om ang chu a thok hre big lo ani Martin chuan lorai nu om na thin chu vatlo in lorai zon mu nan man atuma lorai nu chanchin chuan warden hena zotin ala dam reng ti a hre chuaka tharukal ta khan lorai chuan lo son chuak dain Martin bula tharukal ta khan boral to angin asoya Martin chuan lorai nu omna zon chuat tumin anu kaltlangin lorai chu zon mu atum ve bok ben puina in lorai chuan na a muwa ben chuan sarai hi iming diktak ani lo tirotia zotin a hmangai thu chu thiam lo takin a hrila a hming diktak chu zotin lorai chuan a pasal hlui a lo ema wang chuan a hril du lova ben chuan ril runa taka kalsanin lorai chu angai zong to bok Martin chuan private investigator ruain lorai nu omna chin chu a chui tira sum thanem takseng chuan a matlam bo san tu lorai le anu chu zon chu atum ve bok ben le lorai te chu leng chuakin ben chuan ka ti to khum che awang khan min ngai dam ro ti in a hrila lorai chuan a poi hleinem ti a changin Martin chuan lorai nu omna chu harsa takin alo zong chuaka nar so homa chuan lo omin lorai aron kalvele lo zong chuat chu atum ve ani lorai chu mani chawa omin ben chuan kongka aron ki thuta lorai chu phuna sa vele in ben chuan mun nuam dowa alen chu apuya lorai chu lampui na mangai thu chu a hril mulmula an honu chuan hel nuai ve topin lorai chuan ka theilo ti in chunga alu san daya a pasalin kuda thlak thina wang khan mi padang ring thei to lovin lorai hian hlauna anga ve khop mai atuk zing ania lorai chuan ben chu va mu in anun hlui chu zep nei mi lovin a hrila ben po chuan lo khongai ve hle in anun hluya wang chuan a hmangai na adai pha chuang lova lorai chuan anu kanadu thu hrilin mi pa ang chuan a in thuama anu chu vatlo tumin hom lam chu apana
anu middel chu va hmu in atet laia an hlasak thin chu asa a anu hniana chuan a chanchin engkim hrilin Martin atlambo san thu chu a hrila ben aton thu hril vekin anu chuan in veng thaturin a fuya Martin poron thleng vele to in lorai nu chuan kan tu anei ti a hrechuaka lorai chu umzui ngal ma se phato lovin lorai nu ron kan tu address chu hriat chu atum ve bok Martin chuan lorai nu chu do pin detective ang chuan a in soya Martin ani fanua zong mek kan venim theina na omna min hril roti in a hrila lorai nu chuan lo hrebik chia lo ma se ben thona college a chuan na a tho thu hrilin Martin chuan lorai nu chu tha atuma ni ma selan nar sarong kalawang chuan thatman lovin lorai chu zon chhun zom atum le ta ani Martin chuan ben thona college thlengin zirlai pakhat chu adopa ben chu a omna hre chuakin ral khata tang chuan a en renga ben chu zo iru zelin lorai nen chuan anin muwa Martin chuan an chena mun thlenga hriat chu tumin ama tlambo san tu anu puile a bialpa chu rik ra patum le ta ani lorai le ben chu leng chuakin Martin chuan a en thlenga ben chuan lorai he chu pet zeu zeuwin nu puita kuthlak ching Martin chu a thin rim viau maya lorai le ben chu an ho hun thong thut atum ve bok ben le lorai chu ho in lorai chu a in bual faya a in a chuan ve dangan hian a hretlata ngai thalo taka bungru a en diklai chuan ben lo lang thutin pona anin koma in case le zeu zovin lorai chu a hoa muta tumlai chuan a pasal Martin hlangai thlak thin chu ron in play in lorai chuan a en dikngal vata atowel chu Martin an lozar traffic in fire alarm chu a off ngala Martin chuan ron mu in ani nei zung bun chu bun tir le atuma ben chuan kongkaron kikin aluta Martin en chuan in bein Martin chuan a chuthal topa lorai chu va pole ina tomte a lorai chuan a lo do chora Martin silai chu charin voi thum makapa Martin chuan ron beile ma se silai mu to lovin Martin chu lorai chuan a ka phlumta ani ole kan movie Biakdali chu zo stream lama cheng za somli pakwa lakin a lei theya khongain min lo va lei sak ve ta che